Awle hei hun rei tak chhung kan channel harsatna a tawk a ah video te pawh kan rawn dah hlei thei lo a chuan hei PC Hras puihna in ah kan channel te chu a rawn tha leh ta hlauh mai a ah thinlung takin PC Hras chungah pawh min buaipuina zawng zawng ah ah thinlung takin lawmthu ka sawi mawlh mawlh a chuan regular zawkin ih kan channel hi kan rawn kalpui leh dawn a khawngaih takin ah kan channel te min lo thlir sak hram hram a min lo like a min lo share a min lo subscribe hram hram turin i mi khawngaihna kan rawn dil e. E Pu Van ka inkawm hmasak khan kha a sawi hmai tam tak kha kan la nei a, i ram riah vela in thil tawn ang chi kha kan ngaithla leh mai dawn mi niang? A, kan ngaithlang a ni mai lawm. Aw, awle. Kan sawi hmiah hmiah mai anga kan sawi kan sawi tawh nasa sa te chu. Aw. Kan han hai tet zel anga. Kan sawi hmiah hmiah mai ang aw. Aw, awle. Hei, a hmasain kan khua hi lungtian a ni a, kan chhuah ken a maw? Chuan ka hming hi Vanram nuama la hnim ka ni a. Tin, a kum erawh chu ka sawi chiah thei lova, Sangha zakua 83 bawrah khan Tuipuiah ram chhuakin kan riak a. Chutah chuanin Nghakuan Zengin kan riak a berah chuan kan thil tum ber chu nghafuan ven a ni a. Hei sanghafuan kan tih hi tuipuiah nghalim hi nghavar kan tih hi January thla chho February helai velah hian suarah hian an bawk khawm an tui khawm thin a maw? Chu chu kan deng mai thin a hlama kan man teuh teuh zel mai a. Tuk zan khat erawh chu naktuk chu ka ram chhuak ve teh ang ka ti a, tlangval tleirawl thalai kha kan la ni a. Ka thianpa hianin silai ka la Ka va la a, ka lak zawh chuan aw kan buk ka thlen khan keimah ka ram chhuak dawn kha a ti a. Tichuanin zan te kan han mu a, zing lam khua a lo var a, ruah kha a lo sur ta a. Mahse ka thiana chuanin khatiang anga ruah a sur tak khan a ram chhuak leh thei peih ta lo a. Ka thiana hi vawiin thleng hian a la dam a. Tiang chuan ruah khatia a han sur a, a han han leh tawh zet khan chuan a lo berh ta deuh a. Dar sarih bawr chho velah khanin ram chhuak tur chuan ka inbuatsaih a. Thleng ang khua Pu Keu duhna silai kha ka hawh a. Ka han chho ta a, chhak lamah hauhuk ka hmu a. Hauhuk kha kah ka han tum a, khatia ka han pel vel lai khan ruah sur han chiah a, sazuk hnu thar kha ka hmu ta a. E, sazuk zawk hi i han ve teh ang ka ti a, khami ruaina a la tham miah loh a kha nih avangin beiseina thui tak neiin ka han veh ta a, tlangah a lawn chho a, kei pawh chu tlangah chuan ka lawn chho ve a, tlang atang khan Zawnmual kan ti a, chu lamah chuan a her thla ta a. Tikhan kan in um kual zel a, a kan in um rei um pawh. Mahse, mi silai te anih avangin leh mi silai mu te anih avang khan mahni kutlaih dik taka kha anih lem loh avang khan A ral hla deuh a mi kha chu ka kap ngam ta lo va, ṭhelh palh te pawh kha ka hlauh ve deuh avangin. Tichuan kap hlei thei lo chuanin kan awm ta a, tuipui lamah chuan a tlan thla ta a. Chuanin keite pawh chu tlan thla ve zelin. Leh khalh kha ka tum ve ta a, chulai chuan hei eng kan tih ang nge thlam tiat zen zawn tur hianin Japan hlo leh pholeng kha a lo eng phei ta put mai a. Hei hi ruah sur hana chat chetna ni mai lawm mi ka tia ka han ding ta a. Chutah chuanin thil mak ve deuh mai a chu khatiang ang khan saphai a kha ka hmu mai ang tih te pawh chu ka lo ring lem lo va. Saphai hi an lo lian ve thei khawp mai a, tin saphai hi ka hmu tam a hmuh pawh khatiang ang chuk reng a saphai ka hmuh len kha a la awm lo a ni. Umm. Engtia bawr vel nge niang i saphai hmuh chu? Ka saphai hmuh a kha ka mal tiat zen zawn tur hi a ni a. Chuanin ka han ding a, ka han hawi kual a, A sir lawkah khanin a ai lian ka hmu leh ta a ni. Khatia khan hmuh tak khan a, hei lo awm reng rawh u, in awmna hmun te pawh hi hmun ṭal ṭha leh him a ni a, tikhan kan lo en leh dawn chu nia, lo awm reng rawh u tiin ka thlah ta a, tawngkamin saphai te hian chu saphai te hi chu Eng tawng pawh a hre vek ta a ni. An ti a upa hian. Sap tawnga biak pawhin a hre tho a. Vai tawnga han biak pawhin a hria a. Lai tawng pawh a hre vek tho ta a ni. Chutiang ang chu saphai finzia leh saphaina Saphai hian tawng chi zawng zawng hi a hre kim e an lo ti a ni. Eng tawng pawha an biak hianin lo awm rawh, helai hmun an tihna hmunah hian chuan him takin a awm zel thei mai a. Chuvang chuan saphai hi a fing a ni, rul hi an lo fing tawk hle a ni tih hi a chiang phawt mai a. Tichuanin Tanchang chuan chhuk thla zelin tuipui chu ka zu thleng ta a. Khami tuipui ka zu thlen khan a thlang lama daikaina leh ka zu thlenna tuipui inkarah khan Libing a awm a, khami libing thlangah chiah khan a daikaina bulah khan sazuk chu a hmu ta a ni. Khami libing kalkana han kah mai ka tum lai chuan khami a sazuk awmna thlang deuhah khan nufa pahnih hi Tui dai kai tum khan an kal ta a. Ka kah chuanin LG mu a ni si a, mihring kha ka kah chih mai palh te kha ka hlauh avangin kap ta lo khanin chak tawkin ka rawn tlan ta a. Tichuan khami sazuk chuanin nufa pahnih dai kai tura chu a han hmuh khan a ngai ngam ta lo a, nel ah a tlan lut ta a. Tingenna chu a awm ta lo chu a ni a. Ka beidawnga riah buk te chu ka zu thleng a, ka han sawi a chanchin. A hual tur a ni an ti a, tihian kan han hual a, kan han zim khawm hlawm a, mahse kan kap thei thei ta lo va. Tah chuan saphai pahnih ka hmu a, chutiang khatiang chu ni e tih thu ka han sawi khan Upa ho khan an pawm ta tlat lo mai a, an ring ta lo a ni. Tichuan a naktukah khan hei tunah chu lai chu ka thian a ni a, tunah erawh chuan hun a lo kal zel a, ka thianah kha ka kawi. Kha lamah khan kawi in ti ve em ka hre lo va maw? He lamah chuan thianpa ka inti mai. Aw. Ka kawi a ni a, vawn ni thleng hian a la dam ta a. Tichuanin kha saphai pahnih hmun khata han awm a kha chu mak an ti ve em mai a, a fiah turin ka thianpa leh foreign lam atang khan pathum an ni. Silai kenin a fiah turin an kal leh ta a. Aw. Tikhanin an han kal zel a, Khawi lai nge ni awm le? an ti a. A hmun chiah kha ka kawng hmuh duh lo va, ka thleng lo va kei khan chuan a hmun kha. Khalai sak lawk kha a hmun chu a ni a, lo awm reng rawh u ka ti a, han en teh u ka ti a, tichuan an han chho a, e heta hi a awm e an ti a, tichuan hei pawh a awm, hei pawh, hei pawh an ti ta zel a ni. Hmun khatah khan saphai panga an lo awm an lo awm ta a ni. E, a va mak ve chu chu. Kha kha thil mak danglam ve deuh mai a ni a. Tichuanin panga an lo awm khawm naah chuan a lian bera kha a hnuaiah a bawk a, a hnuai a han bawh khan a chungah khan pali te chu an bawk ta a ni. Pali khan bawk a, he heta hi hei lo en rawh u le an ti a. An han en a, that ngei tura kal an nih avang khan an lo hre ve aniang chu saphai, saphai hi an fing si a. Khanin an tleng darh ta sung sung a, tah chuan kei ka awmnaah khan pakhat chu a rawn tleng thla ta lui kawrah khan lian deuh mai hi. Tichuan ka thianpa a kha a awmna a sir lamah khan sir tawn tawn ah khan saphai kha an han tleng kual kha a laiah khan a lo awm ta tlat mai ni. Saphai han kan a han zuan hlenah kha a ngam deuh chiah lova kawi ruang lian deuh mai hi a bulah khan a awm a, hei kawi ruang hi bawk deuh ang te hian a awm a, kha kha inrah chuanin thingkungah lawn chho ta a, thingkung tang khanin inzut thlain saphai awmna thlang lamah chuan eh a rawn chhuk thla ta a. Tiang chu nia a lian deuh mai kan tia kha thianpa chuan ka thianpa Lalawmpuia chu chuan a han kap ta a. Khatia kah khan lui kawrah khanin a rawn tleng thla a, a vial nasa mai a, ka en reng mai ti khanin an nite pawh chu an rawn kal a, an han en ve a. Lui kawr chhung atanga a mei lam hetiang in han hlap khanin a lui kawr ko leia kha a tla dur dur mai a ni. Chutiang khawp chuan a hlap na a ni. A hnaih vak chi pawh ni dawn lo ni maw? Hnaih chi ni lo. E, fimkhur rawh u. Kha a mei khan a hlap fuang chunga kan tan a tha lo vang e, ka ti a. Mahse ka thianpa kha va kal chilh le ka thianpa chuanin a zu lut chilh a, a thian eng pawh ni se lengin thlang lamah khan tlan chhe mai teh. Ka tih rual chiah khanin khami a kawr ko a, changel dinga kha Kamal piat zen zawn tur hi a ni ang. Kungli niin ka hria a ding a, kha kha a mei khan a hlap fu ta a ni. A mei a khami a han hlap fu kha a vial hnan ta a. Vial hnan ta a, tikhan a invial chho zel a, a lu lama te pawh kha tikhan a han vial tak chuan a kang chho ta zel a. Changel lian tawka kha a han vet chu a uai hnawp mai a tui hi, changel tui hi a chhuak zawih zawih mai a ni. Chutiang ang chu a ni a, saphai ina a han zem a kha mak kan ti ni hlamin a. Chu chu ka thiana pawh chuan a han en a, a a va mak tak ve mawle, en teh u. Mihring inna keini ang ho te hianin he changela hi kuai ta ni ulang hetiang ang hian a tui chhuak khawpin kan ti thei hauh lo a, kawi pawh kan kuai tliak thei lovang a ti ta a, ani khan a chik khawp mai a. Tichuanin rei vak lovah chuan a saphaia te pawh chu a lo zal ve zel a. thi ta a, ka thiana chuan a kaptu ngei a chuanin a sum te chu a han teh a. A sum li a ni. A lian hle mai a. A lian khawp mai. Fit engzah bawr vel nge niang? E, a fit zawng khan Fit 15 bawr vel chu a ni phawt ang chu. Aw. Chutiang anga lian chu nia saphai kha. Aw. Lian deuh mai a sei a sei tha. Umm. Tichuanin khat atang khanin a nghawngah hrui a hlingin kan hnuk thla ta lui kawrah. Aw. Tuipui ah tuipui chu kan zu thleng a, tuipui kan thlen khan pumah keini kha kan han lawn chho va. Pali eh panga kha kan ni a mihring. Kal lamah chuan pum khan min zo khawp mai a, saphai chu tui chhungah chuan kan han hnuk lut lawng atang pum atang chuan kan han hnuk lut ta kha kan lawng khan min zo ta tlat lo mai a ni. Kan pumah khan maw lawng ka han ti min zo tlat lo mai a, in chi hnih Vel zel hianin a lu lamah kha a pil ta tlat mai ni. Mahse, a pawi lem lo vang ti hianin i kal zel mai ang u kan tia kan inthai tha zel a, zawi zawi khan a pil kha chu pil hlen bik lo va. Tiang khan a ni a. Chumi hma deuhah chuan khami saphai puma kan han lawmpui dawnah khan tlem a hnu lamah khan an let leh lawk ilang maw? A siak kha kan dil ta a, a siak a kha hemi a mawngkaw bulah khan a lo awm ve a, chu te chu kan han la a, tichuan ka ip te ah khan ka ak tha a, pumah te chuan kan han lawnpui kha a ni a. Tuipui li zat ve vel kan kal khan foreign lampanga kan naute khan ka pu eh thiana i saphai siak lak kha i dah that lo chuan amah khan a kal bo mai ang an ti. Kal bo thei lovang hei ka fun tlat alawm ka kekawr rep te ah ka khum tlat chhuak thei ni lo bo thei ni lovang ka ti a. Ka inzut dap leh chu a lo bo ta tlat mai ni. An sawi kha lo dik viau mai a, tin a hma lai tang pawh an lo sawi kha a ni thin bawk a. Nia, a siak hi chu thing lamah pawhin kalh tha pawh ni mai la, a lo a bo zel tih te kha he lamah pawh kan lo hriat dan kha chu nia. Mahse keimahni in hei experience em em chu kan nei chuang lo a, mahse mi sawi kan hriat dan kha chuan entirna thing remah pawh hian a siak hi daih la a bo zel tih kha Kan lo hriat ve dan nia maw? Umm. Hei hi an sawi tlat thin a. Aw. Tichuan mak kan ti em em a chu. Changel kha tiang anga a han vet vuai vek thei, a tui chhuak vek a han vet thei lai taka kha. Aw. A mak kan ti ni keini pawn buk kan thlen hnu khan maw? Aw. An han upa ho te khan an han en a. A, hetiang ang tluka saphai lian hi kan la hmu ngai lo ve, an ti ta a. Tichuanin a saphaia kha an chan ta a, saphai hi a thau awm dan te hi a lo mak khawp mai. Kei chuanin tun hman ka hmu ngai lo a thau hi. An han chan a, a chhunga a A thau awm dana chu hei grape bawr ang deuh hianin tihian a bial khan maw a awm tha thliah thliah in zawm vek khan chutiang ang chu a ni a. Chuvang chuan ramhnuaia kan kal reng reng hian umm ka sawi duh chu Ram vak mite hi kan fimkhur a ngai hle in ka hria a, tin, silai kena ram vak lem lo tan pawh fimkhur a ngai hle a ni. Khami saphai inna changel a han vet a, a tui chhuak vek a, a han vet tak atang khan chuan a hlauhawm dan hi ka hre chiang. Chuvang chuanin ram kal mite reng reng hianin. Kan mit mei hi kan len ngun a pawimawh hle in ka hria. Chuan saphai hi kha chauh kha ni lovin ka hmu nual tawh kei hian chuan. Aw. Ani. Chu chuan. I englo ang khan saphai ang khan kal leh lawk ila a tan tir a englo ami ang khan. Ani a sa hi a tui nge tui loh tih te kha a hriat thei ngem? Saphai sa hi tam tak chuanin a tui an ti a. Aw. Kei erawh hian chuanin ka ei lo. Aw. Ka ei loh thil a nih avangin a tui leh tui lo hi ka sawi thei tlat lo a. Aw. Thiante erawh chuan an ei a, a ei ho erawh chuan a tui khawp mai chu an ti. A sa ni, a sa hi a thiang ve em? Entir nan a rim rim te a nei na nge na lo tih te kha a hriat thei ngem? A, a ei ho te chuanin a rim a na lo an ti a. Kei erawh hian ka ei tlat loh avang hian a rim nat leh nat loh kha ka hre lo a maw? A rim a na a na lutuk lo aniang. An han ei dan ka en khan maw? Chutiang chu a ni a. Tin, saphai hi a chanchin hi a fing a, a fin avang hian mihring tan hianin a hlauhawm lo va, a hlauhawm lo kan tih rual hianin a hlauhawm tho ta a ni. Chuvang chuan duhdah deuhva tih chi pawh a ni lo va. Tin, saphai hi Hei a chalah hian han en ilang number one kan tih ang chu number pakhat a a det lai hun a awm a, V a a det lai hun a awm bawk ta a ni. Chutiang a lo nih chuanin number pakhat a a det lai hun ah hian chuan a hlauhawm an ti. A bulah hian awm tam miah loh tur an ti. Chutiang chu nia vangin saphai lak ah hian fimkhur viau a ngai a ni. A chak tlat mai mihring min vet tawh chuan Han chhuak mai mai na chi a ni lo. Keini ang mihring chakna chuan hneh chi niin ka hre lo. Kan el a vet dan ka en khan maw? Nia, mihring tan chuan mihring te chu mi han zia sen kan kan che hman dawn lo tih kha a chiang reng a, chhan chu changel pawh han zia a zial a, a han sawr zawih zawih thei khawp kha chu a chak thawkhat tih kha chu chiang reng mai a maw? Mihring tana han dawl zawh chi kha a ni lo hrim hrim dawn a. Khami changel a zial dan ringawt ah pawh khan maw? Nia, chuvang chuanin i kei chu saphai hi ka hlau tih ulang leh engtia kan hlau tih lang tih vak ngaihna kha chu a awm lem lova le chuangin a. I Saphai hi ka ram kalna, ka ram vahna ah hianin ka hmu nual a ni. Tichuanin saphai rual a chu a hmuh awm chhun chu ka nih ka ring. Thil mak te zinga kei pawhna ka neih a ni. Tin, ka thiante pawn mak an ti. Tin, khalai hmuna nghafuan venga riak ho zawng zawng pawh khan Mak an ti khawp mai. Umm. A nih chuan ram van a nu a lo nia maw? Aw. Kha saphai kha. Aw. Tui pawh a pai nasa khawp mai. Aw. An tui dawn te pawh ni maithei ni khatianga a ruala an lo awm kha chu khatiang pawh an rilru ngaihtuahna pawh ka lo seng mai mai a maw? Aw. An tui tur an han awm khawm deuh nge mawn aw tihna thinlung te kha ka lo nei a. A a te deuh pawl kan tia pawh kha malzum tiat deuh thut an ni vek. Aw e khai. Kawng leh lamah chuan a hlauhawm duhawm em mai ka tia a rul hlau tan phei chuan maw? E hlauhawm tak a ni hetia han en pawh hian maw? Aw. An hlauhawm. I hlauhawm tak a ni. Hetia han sawi piah lamah hian a hlauhawm tlat. Mahse len kei erawh chuan ka hlau lo. Ka hlauh lohna chhan chu mihring biak a hriat tlat avang hianin ka hlau lutuk lo. Khatiang anga kan in van rah kan hmu lo a kan in rah sual emaw ang te ni erawh khan chuan le mihring tan a hlauhawm ang tih erawh kha chu ka ring. Khatiang a nih lem loh chuan saphai hi ka hmu tam tawh a, mihring tan hian a hlauhawm lem lo. Mahse mihring tana a hlauhawm ve theih na laia chu amah hmuh loa kan va rahin emaw khan min vial hnan thei ta a. Tin, kan rama kan kal reng rengin ram kan chhuahin ram kan vahin satum ah hianin fimkhur takin kan kal tur a ni. A chhan chu saphai hi Sachang a lo awm ve thin a nia. Chuvang chuan a tlangpui thuah hianin satum mah hianin sachang hian a awm duh em avang hian satum a hi ramvak ho hian kan hriat tur atan chuan fimkhur takin kan en ang a, thui tak kan mit kan len ang a, kan kal buan buan tur a ni lo. Mihring tan kha kha kan han kal ang a, saphai chuan sa ve a khatia satum a lo chang a nih avangin a hnuai zawn emaw a kan kal chu min man bet ang. Khalai taka kha Mihring tan a hlawm deuh na lai chu niin ka hria. Kan tih luih lutuk loh chuanin mihring tan a hlawm lo va. Tin, a rilṭam a, sa a lo chang a, a nih erawh chuan satluma a lo awm lai nih chuan mihring tan chuan a hlawm ngawt ang, min bawlh mai ang, min vet ang a. Tin, I hetia ka han ngaihtuah hianin changel a ve dan ka ngaihtuah khanin hei sazuk sakhi kan tih ang chi te pawh hi a vet a vet phawt a nih ka ring a, a han vet phawt anga i khatia han vet khanin sain a tlanpui a. A nghawngah khan a han vet a, na takin a han vet kha sa kha tlan ta zel a, a sa tlan chhung zawng khan na takin a vet zel a, tawpah chuan sa kha an lo chau ta a, e khatiang khan sa kha a lo vet hlum ta thin a ni. A veh hlum hnuah chiah hianin a dawlh e an ti. Chuvang khatiang deuh tho khanin Chin hriat loh hianin saphai hianin satum kan zawh lai hianin min lo vet anga ah min lo dawlh ve daih mai anga mi chumi mualah khan mi mualah nih kha a vak tia kan chinchang hriat lem lova lo bo daih a saphai ina lo indawlh tir daih palh a pawh kha Thil hlawm deuh mai a nih avangin ramhnuai kan kal hianin kan mithi kan len ngun anga chung lam te kan sir lam te pawh ngun taka kan en a ngai a ni tih hi ramvak mite reng reng hi ka thu chah duh te zing ami a ni tlat mai. Aw, e tha khawp mai. Hei saphai in ami a vet a, A vet hlum a dawlh tih hi khawimaw laiah chuan kan hriat deuh zeuh zeuh hi maw? Chuvang chuan hei hi kan fimkhur loh vang te pawh a ni thei. Aw, a dik khawp mai chu chu. A nih chuan in ram vana hrang hranga eng emaw tawn hriat sawi tur ang chi kha a lo awm chu kan ngaithla chhunzawm zel mai dawn mi aniang tiraw? Aaa, ni e, ngaihthlak Thei chen chen chu kan han ngai thla zel anga maw tikhan hei thu bulah khan kan let leh rih phawt anga sa hi ka kap tam lutuk lo a kei chu ram vai erawh hi chu uar ve tak mi hi ka ni a chutiang ang mi chu ka nih avangin ram ka va vah a ka van neih Tum hianin vawikhat chu ngal chang lian deuh mai kha ka kap ve a, chutah chuanin inah a sanghal te pawh chu kan zawn haw a, khalai khan sanghal a phum a, khawchhunga saruang thlena hi an van em avang khanin field bulah ka pa te inah khan a ruang kha ka thlen ta a, field bul te khan in a nih avangin mi engmaw zat khan an en ta tikhanin. Ropui hi ka ti ve em mai a, a khua deuh thaw hianin kha ka saruangah kha an lo en ta a ni. Tichuanin ka u, ka pa hi awm lova ka u te khanin ka sanghal kah mi tiat vel tur khanin A lu te pawh chu min han aihsak ta a maw? Ruai nen chutiang chuan kan buatsaih a, ropui takin hla do te nen maw? Tiang khanin hla do kan tih hi a inang emaw? He lamah chuanin vawr hla te pawh an ti mai a maw? Khatiang khanin hla do hi a chi hrang hrang a awm a, sanghal hla do te, a sazuk te, savawm te khatiang ang kha a ni a, kha kha ka hun kal hmasa a ka ram vah laia a ka saruang ropui taka min lo chawnglawmtu ni avang khan ka sawi lang lo thei lo va. Ve in a, vawiin ni thleng hian chu chu ka sawi thin bawk a maw? Tin, hetah Saphai tih kan han sawi lai vel pawh kha kei erawh hian chuan ka thiante nena kal hmu kan nih avangin thiante pawh hi zawh theihin an awm ta a ni tunah hian rengin a. Tin, keimah chauha thil ka va tawn leh ka hriat leh ka hmuh hi a tam lem lo khawp mai. Thiante nena Kan tawn leh kan hmuh hi a ni tlangpui zel a ni. Awle Zaina inkawmna hun tha tak mai min siam sa kan lawm lutuk aw. Aw e, kei pawh ka lawm khawp mai hei inkawmna tha tak kan han nei a, a remchan chuan hemi hnuah te pawh kan inkawm leh zel ang a. Aw. Awle.